room thim dewa hian miswal ruale moni ti mai tur hi lo om khomin engeng emo an lo soi ho meka a putar zuak an boss ni om tak chuan a pia thu thlenga thu tlangwal mel thave tak nena chuan an thil chu rimati empty a han zota ani ro chuan song chung kwa in dan phal lo thil kan ti to don lo ti in an dil chu alo pom lawa putar chuan a ma zong powa thok ho kan ni a han ti chuan ani chuan tuna chuan adang to song chung ko lu ber ka ni to a kapom lawani tiya kalatum chu putar chuan ani ka ti tur hi mindem theilawang ti in asilai phor chuan chetla ka han tuma midang ho po chuan an lo lek ngal farmaye ma se lo dangin putar ne na chuan nangma wangin kapa thi a drugs kha to rutla turin tilola Myanmar khan athi kher lawang alo ti ve boka an chaka chang chuan sniperin lo en ringin tlangwala bana tak chuan alo ka pa ti chuan an tlan chheta bok tlangwala chu miswal ho chuan an uma konga tlan chuakin telephone booth nunga chuan a biru a chuti lai chuan meiche pakhat phone khoiron kal chu pot thutin alama anam beta miswal hawan local chuan in phenna na mangin a fop thuta meiche po chuan makti takin chanalo kho ve boka miswal pakhat chuan en chiang chep ti in helama tia an awawang chuan akal sang ta sham chutia an talo tia chuan in thla in meiche chuan engthil nge ti nia ishata ti in an khuma ani ro chu abanan ka na wang chuan chaw dewin phone booth ngeng chuan a thu thla a thisina mu chuan meichha po chuan in hliamem ni ti in zota ka ka ni e ati chuan pui nga la tuma ma se chu pa chuan khoyalo du law tiluin nurse ka ni hi ti in akor chu pot thlerin a hliam chu atwam saka hospital ka langai thu a shil boka tlangwala chuan lo en ngoi ngoin tinge min pui ati chuan ani chuan ka hna lom alo ti a akal tur chu pot let le in a fop li a tuna ka thil ti khat chuan chhana nei ani ka zep lawang ka du che ati chuan nula chuan beng popini nang hi ichiang lawani hi ti in thinrim deuh chuan akal san ngal dai anau te ho chuan run mu in an lo boi pui wata icha em an ti chuan min ka pani alo ti a hospitala kal ngal kan ngai ani an lo ti chuan nilowe he hi ka soina nilo khanula kha ka zon mu nge nge ngai ka mu nge bukang ti in akal na lam chu a en zui vong vonga ponan wa thleng chu ka dum tam tak an lo thleng ve che a anin ma a tak run dingin an lo chhuaka miswal rual an ang hle bok mase kar kong khar an han hong chu a ma za na nula chan pa khalo langin arun chhuaka an ma arun tingin miss one ti arun kawin kanin mule ta mo arun ti a apa chuan lo changin tungei ni alo ti a anau te singa pakhat chuan khatyang khan kan boss pe su ti in thinrim deuh chuan arun vina honggang hi ishelawem ni ati chuan lo dang vatin nilowe sumdong satlia maya lom kan ni ati a tlangwala chuan pa ber chuan engin local chan ati chuan ifanu hi ka du zong takanya kanu puini turin ka du ani ati chuan alo rem tilo na samaye chutia an rek deuh hlutawang chuan konga meichia le no pangti ve local chuan makti in an lo en deuh chupa pa ber chuan nang ang ka nei tir ho lawang che tunge nei du ang che a han ti chuan tlangwala chuan akuta wawanin ka nei tho thawang a han ti a alo chang ve na sa hle an dan ve lawang chuan mi puite an hmai za ve dewanyang in chung lama an lu zui ta nga la in chunga chuan sofa a tlangwala kha chu in midang ho chu an ding veka pa ber chu chung chuakin nang gangster ni a ke police officer chuan ka fanu nei duania thil oi om lo takani chuan kan chuan te hian chuan thum ngot police na an lo zom to a kan fa pa po nang ni gangster ho wang hian kan chana sin alo ti a tlangwala ero chuan nei chu ala tum hle a inin te hi en ta che u a thawak si lawa
thlakata I lo hi nuam taka khosak na thamani lo ti a mu thei renga chuan in fanu hi ka nei ni chuan nuam sa takin ka siam nge yang che u a han ti chuan nu berin in nei na hi fiam thu ni hleinem alo ti ve boka dingin nulalam khapanin lawin ring turin le ni rei lo te nuwa karon lamang che ti in a shila ani chuan lo du lawin pasal hwal ka nei to alo ti chuan apoi lo in la in nei em hleinem alo ti dai thunga chutia anom lai chuan mi pa pakhat ron lutin ni ti in ron kawa anaw te chuan lo man watin ni chuan huwen ti in alo en ve a ma se alama putna yin alo kwa thuta he hi emni I pasal hwal chu ati a chu pa ne na chuan tu na chang chuan he hi kata ni to ti in an chwa san kan thu thu ani alo ti thunga ni po a na a le tin a paper wa ka ti mek lai chuan songcha kharon langin nai tho hian ilang thale zwala ni hi aron ti chu a phu de uzoka kalsna tum chu lodangin engthil nge ka chunga I du alo ti a I chungchang ka shachang vek to a mi shachang vela ka du ani ati chuan thin rim dewin ni chuan sha chan chemo nangni gang ho wang hian ka unau pa kumthum liam ta khan athia sin ti in an khuma ma se songcha chuan kha thil kha accident ani ti in lo chang ve a ka hnuaya hian company tam taka oma tuna chuan dan anglo thil engma ti kan nei to lo ti in ain soifya ve boka chutia an ti lai chuan an hospital director ron langin songcha chu aron chi bai lwama an hospital ta na fan ron pek wang te chuan lom thu a shil mol mola songcha chuan keini lawin miss wan hian healthcare a riru a sen wang chawani ani hne na hian lom thui soi theyang alo ti a ni po chuan alo en top ringot director ne na chuan miss wan hian half day chol anei thengem a han ti chuan tereng mai ti in lo rem tin na samai songcha chuan punolin akal pui tanal nala room pakhata shwain anam beta thla turin ti ma se dolawin nang hi kata chawini ang ati a anu chuan thla in itan thil pek ka nei ania ti in an pe a thil in khu chu awa honga ni thalak sang sang chu alo in bel tuara engi ngai dan I du zong ani em a han ti chuan ani chuan I ril ro boyem ni mi privacy za lo na ani hi alo ti ta dai thin rim deuh chuan anin haule chana songcha chuan tukver lama nam betin hengte hi enro in tam takte chu song hnuai mi vekan ni so kala ka chang hian tlan chwa han tumte he khwa hi kalip se vekang ti in avauti ti maya naya zuk fo han tum chuan alo hoi sona ni chuan I hausa hle mai mo ma se mangai na hi le theya inga yem ni ati chuan o lo ti in ni chuan I khongai thlak hle mai alo ti a nang ang hi chu khovela mi van dwai berin ni ti in a kalsan ta ngal kola don chu apika enge tiya avin chuan mun pakhata vakelin meiche pani an lo oma pakhat chuan una pazina alo le ti sha em alo tia ani chuan tunge chu alo ti dai thunga anu ni om tak chuan kawa pakhatania ti in lo shil ve boka songcha chuan a elo mil kher mai ka shingai lo ani chu alo ti saka anu chuan ilo upave ta a nupui nei rol po ini ve to chuan zina hi itan chuan a tha ang mi fel tak chung ko background po thatak ani a ati chuan songcha chuan a thil thlit sak chula in a ina nuwa tia kawin ka me chadu zong chu ka muto nupui tan ka nei don ati chuan a unaw nu chuan enga ti in lo vin to ra anu chuan lo khak watin ani po thin rim thau si in siam remin ole ani chuan inula du chu kan va mu ve chak ve lo shwai lai in hme sha tir na te lo nei la a han ti chuan songcha chuan in mu ang kanin nei ni ya ti in akal ngal da ya a una nu chuan anu hne na chuan tinge ipoma mi ani khan midanga neya kan control thailo chuan ka unaw tak tak ani lawa nangpo anu angin en tak tak lo che kan ta na boi thlakang ati chuan anu chuan alo hawata khatya ngai chong bon ban ten mi ten an sianga ti hian han om phot se
anu pui kan shat ve le ma kan la anga anin nei hau lawang alo ti ve boka huwen po anu in atthilh ti sha in ni chu nei tir lo phal lo songcha ishelawem ni he khopui han se ti hi athu hnuaia om ania sin iti boy ni chuan ichunga thil thalo atinge yang ti in lo hawa alo beng na sa mase huwen chu lo tang ve tlatin nu engtin nge kalsan tura min ti the ni nen hian no pante ta ta kanin she to a minamo lai berin ka kalsan theilawang ti in anu chu thinrim deuh chuan a kalsana songcha po ama alo thu in zu alo ina a una nu shon kharon lutin ni thalak chen kha do kana ronda in irilri hlauta emni in de satlani ula chu poi ka ti shan law ma se in nei pui itumania ani hian eng background ma anei law chuan ani hi nei ta la mi ten kai ni ho hi min nui zatin min en hiam pha do na sin ti in lo hau deuh ton ton songcha chuan athil in lai chu athalak ronda a chuan da chhuain adinga background a ke hi a background kani ang chuan tu phyang sanin nge min en nyamanga ti in a han kun nyama en run chungin tunge min nui zat ngam kan enang chu an ngam po iringem ni ti in akal san maka a una nu po chu a thin rim hle songcha chu ni te in ko ta alo om le ran to a ani la chuan anin nei thil vel te chu alo te sa a phone ri han en chuan songcha ani ti a mu a thin rim deuh chuan off mark ala do lo ti a sha chuan anaw te chu car horn ti ritur chuan ati a an veng ho chu an phun sap sapa chu tianga zan zan na beng cheng chu ni po thin rim deuhin aron chwaka songcha chuan na car va panin engei du a thin rim deuh chuan avati a ani chuan car chhunga lo pot lutin apoma alo tal ve ngal phat songcha chuan tinge ka koli lak du lo ati chuan ka shelo lom alo ti a do soi thiam lo takini ti hi ishelo ni nge yang ati a ni la chu lo tal fan chung chuan min chwaro chuan pasal hwal nei ka ni a nang hi ka nei theilo che chuan ka hmangai ngai lawang che alo ti ve boka songcha chuan apoi lawe ma se I pasal hwal I soi ve zia hian chete pon min tluk lo ti te hi ishelowem ni ati chuan ni thin rim chuan a oma ngok chorin a chwa sana zui ve in kara chuan anam beta nang hian min hmangai lo ma la apoi lo ka hmangai na hi atok viau ri e ti in a han nai vela ama a itana ka gift siam kha ilom vak si lawa thilpek ka lo ken sakle che a ati a anaw te ho chuan an lo keng chuak hloma aron in line chap chimoi deuh pakhat churun keng nain han ortir a han tum chu lo du lowin alo pai thlak saka thin rim deuh chuan heng poisa a lei thei thil te hian min ti hlim ve lowe ti in lam chu apan san ngala songcha naw te chuan kan lo shwai le do nem ni ati chuan angai lowe ti in cigarette chu a han zu a arukin lawin nei ta se anti chuan songcha chuan zam lo tak hian tu po he han seti chunga om hian ka mei chia an lo nei ni nga chuan an chunga ka ti tur ka soisa theilo ti in lo changa atu ka lo ni chuan huwen khan ko sud war nen in nei mai chama chuan ni chu alo ngak rana a hlim hmel hle boka ni po apa in ron kai phein an hlim tlang ve hle huwen ne na akut chu pe in chatakin ka fanu hi en koldonia ti in acha a chut na lama akal ta ngal mai chamma a chuan a chal chu fo sakin a violin chu atana ain ba saina anga tum sakatuma huwen nu chu alo lom lo mel hle a arukin akal da ya ti chuan violin chu atuma annaw pandeu lai te chu angai tua chwaka chutia in nei na an mang zung bun anin bun tir tur cha chu ti boy ni in songcha kharon kalin silai ron leka tu ma chelo turin ati ngala a hau te chuan an lo zui bok huwen chu lo wangin atlu a songcha chuan vatinin nang hian ka mei chia lo nei lui ituma ti in avatin taran maya ka atum tamai chu anu chuan afapa chu zwa turin alo ngen ve bok ni pa pon asilai phor chuan alo tin ve a miswal ho chu
Nini chuan lo dang ve in songcha silai chu ti herin keima hi min kap ro ti ina in tin rana songcha chu a thin rim hle a ani chan nan inun I hlan ngama mo ti in avina chutia an boi lai chuan in beng da in silai te chu ada tir ta hluma poisa ron phorin huwen te ne na chuan hei hi in la ni chuan in ti turin shat kha ti in a han shila huwen chuan a en de uran mai Nini le songcha te po chuan ala do ne mo anti a mase wala in a vorder chuaya nang hian mangai na hi she thiam ngai don lo ani hi poisa le thei ani hleinem ati khuma mase anu chuan poisa chu abeka a khung tamol mola nu engthil nge ti nia in shata ti in dana tuma mase anu chuan mol su thataka kanin rim sam theilai hian lazok mai ro ti in lo hniala songcha chuan inu chu a finge alo ti saka nini pa chuan chutia poisa ala ti a hmu chuan ron in rolin engthil nge ni ta tikhan ka fanu chu mawa ipom lo ti na ani mo ti in thin rim tak chuan a ron bia a nini shwai chuan a chhuak ta daya karan va thlenga alu tur chu songcha khan ron kwa thutin a hnung lama tangin miss one he khopui mi tu ma hian an nei ngam lawang che ka mei chei ni chung chu chuan ke hian ka nei ngei bok ang che ati a lotal ve bokin nini chu kara chuan thutlu tirin apa chu ma chonin a ko thak a siam that saka akal ta ngal wan chung kwa po an ina ril ru ha takin an lo om meka nu ber chuan nini ne na chuan boye mun hla taka tlan bo ri mai la boina zia ma alo ti a an pa ber ril ru ha tak po chu zotin du tak kan zawa hian he khwa hi chhuasan mayang u ti in a han nge na ma se pa ber lung ru la chuan in du chuan chhuak ru ke chu ka kal ve lawang alo ti muk ringot chutia ril ru ha taka anom lai chuan pon lama ka ronding rian sha chuan an hoi phok le a songcha chu a ko sut man to tak nen ron in lanin an ina chuan a hote nen chuan an ron luta a hote chuan poisa tam tak le rangkat sak an keng lut chewa an ma a chuan an ding tlar chap hlom an chung kwa chuan an lo en renga pa beron chung chuakin songcha nang hian engthil nge ti nia in shata ati chuan alo kal chan soin heng te hi moman chete in ta na kalo ba se ni hi ti in lopom tur chuan a han ti a ma se lo du lowin a poisa chu a ma a vavomin nang milak tlak lo kan mak matan kan pom lo che ati khuma songcha chuan en kwalin nini nu hne na chuan thlaphang ma ta che u chung kwa kan la ni va do na lom ti in ni thum nuwa in fanulam turin karon kal li ang ti in a chwa sana songcha chu a office a lo thu in anaw pakhat chuan new saron shila wan chung kwa poisa an pek zong chu anti terrorism fana an pek vek thu aron shila angai dani vaklo mel hle a an in an va cheka tuma an mulauti an shila miss one po na abang ti a shat chuan anaw te ho chu han city lipse vek tur chuan a shil ngala a meichia chu zong mungei tur a thu pe in an che chhuak ngal songcha po police station nini pa thona avakalin alo mu chuan alo lom lo hle a chhuak tura alo ti mek lai chuan an ho tu ber chuan songcha chu arun lom luama a office lama an kalpa chuan Mr. Wan chu an tan thingpui siam tur chuan thu a pe ngal zata police ho tu pa chuan a local chan te a han zo chuan tu emuman turin ka du che ani ati chuan tu a lo ti vata inzinga mi ti in Mr. Wan chu a han ena a thil siam lai chu an en du na an ho tu pa chuan heng te chu phone call pon min lo shilla I ha kheranga hleinem a lo ti sam e ta ani la chuan ole ani chuan ikuta ka da anya ti in akal ngala Mr. Wan ne na chuan a thingpui lo ken en pa chuan thingpui mo nakina ifanu in min lo mu huna kala ang ti in akal ngala nini chu anu in man mo takarun panin apa chunga thil thleng aron shela eiruk na wangin apa chu an lo man ni in anu chuan hetiang thila tinga si lawa an pu mai mai ni nge yang ti in ril ru ha chuan a chapa
Nini pu a nuam lo ngal hle a ti tu chu a hre thiam ngal ruak bawk. Song cha chu va hmu in a va lu chuan I lo kala lo thuro a lo ti a. Nini chuan pe hel vak lo chuan Mr. Song khonga in kapa kalti ro ti in a va nge na. Song cha chuan ole min kau dan title chu atchilh le mai Mr. Song ti in a han soi ve khera. Va pan na in Nini hnai te a chuan vakalin a va hnim ti ti a. Nini mazon do ka na tak chuan thu in a hne na chuan ipa chhuatir turin min du ani chuan min han ti lom phot ta che a ti a. Nini chu a thin rim ti ngai na si lo chuan a mi tuitling pam chuan a dara a khoi saka. Mr. Song ti a kau chuan Song cha zok chuan hnai thutin a pom ka nga do ka na chuan nam betin anin hnai to kher mai Song cha chuan hnai taka om chung chuan isha anga ipa hi ka kuta om ti chuan ama chhuatir I du chuan iti turishat kha ti in a shila Nini po chuan a soi om zia chu a hre chiang khop mai